September ni som pahni thole zana tuikol luilian in alak pu f lalmingmawia chu hmuh alanilowa voin lama central way me bultumin zawn chhunzawm ani don pu f lalmingmawia hi din tharveng khotlang hruai tu te arwa manangin nimin thleng khan zawn chhunzawm ania din tharveng ba ka hian veng thenom te po pu hmingmawia zong hian an thok chuak ani nimin khan ulukzokin luidung chu andapa hmingmawian chet sualna to ma a buai pui anvok ninge yarin chu ataksa bungin tlongthlen ma vaukam nol zinga hmu ani hmingmawia zonga thok chuak te hian rei ek kaile si hui kailama haria buk sualin ngor takin anzonga voina tangin central way me bultumin zawn chhunzawm ani don nia hriat tani he chiatna thlenga hian Paul le mimalten tranpuina thahnem tak an petoa Aizawl Municipal Corporation in cheng singkhat le silpolin bandel khatan pek chu Deputy Mayor Pu R Thangluran a hlan Tarlan to angin tuikwal luilian in alak pu f lalmingmawia kumsom nga pali PH lalrim veli pasal hi thole zana ruatam tak sura wanga tuikwal luilian in ankom thlanga anvok in chu achima anvok chan chuak tura abeina lama ama pulal hmingmawia hi tuilian hian alata nia hriat ani chet sualdan hi chiang taka mita mutu anom lova a hriate soidan chuan thole zana berwalin khombang chu tuilianin anvok in achim ta ka wang hian anvok chu mun himlama son chua tumin ankom thlanga anvok in hiapana a huangata anvok chu khal chuakin mun sang lama khal chho atum lain anvok chuan thanglam apana chumi azuk boy puile na lama chuan tuilian hian alata ni in an soya hetia chet sualna athleng tian hriat nu hian athlang loka JCB operator chuan mi hring niom tak tuin aron len thlak an hmu thu an soi ani he thila thlen vele hian veng chung mi de chuan pulal hmingmawia chu an zong ngala luimong lam veng te po bepop ngalin an zong ngala he thu buat sai lai thleng hi chuan hmu alani lo ani